เล่นเชียร์ลุงเล่นกลางแข่งเลยพอดKan heng kim tiro, no student so juan heng kim tiro. Yes sir. Oh. Dia laksi. Halo pan thầu rêu. Nè nó zoom trúc tôi hệ xí mình Voin atana, voin bi katana ni suo. Kan tu program Allah sani voin hi, pa tun hi. Chuan het bi kan zo chuan sam thang direct ngan tan tuang. Mo. Nice. Chuan hei hun tar thung min ngai la ri lowa. Kan hun man dan kan in chut vela kan zia kan chu ma pela chuan tu na ye hun to kan nei do na. Ato khop mai. Kan pan phe nga arte kan talanga ar kan pu nga. Mo. Cho te kan chu mga ain thei dei ke. Mo chu kan bil ro mo se. Yes sir. Chuan a thon pui kan a ship ta tung tang lal fanuni hian chiari hi. Oh, me thave dik tek tak tur ni mai thei. Oh. Chu dung tang lal ani ta a lu dung tang lal fanu ani. Oh, ta chuan man lai nu na chuan nam chom kan rem. Lal chi lo ho zong zong kan chom. Chung ho wale mishinga chuan mangai na. Oh, mangai na karon check part check thei ta ni. Ta chuan lal chi lal ni lo ho kha chuan. He tai nam chom kan ne thiang thin lo ni. Mo ziak lo danan ne ni chu. A chiang em. Ta chuan ma sila an khuwa mi dung tang oh hello lo beng so dung tang lal fanu dung tang lal te khan lo an nei ve ni mai thei koi la ngen lo nei na chu ka shilo ta ke ta khan an lo a khan boom oh boom jar khak ro ma ni mo ta chuan ma koi de mo ye ho an tia chu chu tu nge chong fiang ani mo ta chuan kha ka a thak thi khan sia chu tiang lai bor ve chu an lo in oh an lo in mel pek sek to khan ni mel ani ta chuan hey yan chi ni an fe la ko khan ka pu ma na khan ti der tat mai ni mo chu bu nga changa kha ti nga an lo tha na tu ta da khan lian chi ri kha lo ma ka pu ma na ti sia mo ta chuan apu ho kha ngai ta ni apu ho ta ni a chiang em chuan ko kha ngai na tu a Korean kop he man la Korean film man lo chang lo khan ni chu mo an po ho ta ni ta chuan a nung la ma puak chu ka du lo ma lam pa min pero ti ta dro pa la ma puak ka du lo puak min ko ching ma po fual ro atia fual na ka na le ta ni o chu thon thua o mani o ka va ka pu chu pa ni lo a chiang em chu ni ta ni ti chuan an in du na kha ti khan lo zuala mo soi zelangกูตันมันน่าพวกขานโมอนุทิ้งคนเพนาขานอันเรามูเอ็กซ์ตาดิโมอันเราทรูเอ็กซ์อันเรามูเอ็กซ์บอกโอ้ตาจวนจุดเตียงจวนนี่ตานี่อัตยจงอินโซกระต่ายละคัดเตียงอินดูอันนี่ที่ข้าอันลัลปาตีอันลัลลูที่ข้านันชิทุนี่โม